Ole tun tuma hian tuinu filter dan tur ka ngai tua hei kum thangami ka pai pa lui korami ma se nu deuh phut mai hei kan hmong hian anu ani hi filter dan tur ka ngai tua ti chuanin heta hian ka siam ta filter na tur kha a noi bera hian rora ka da hemi chen vel hi rora ka da chunga hian balu ka da balu hian a zuhno khat dewa rora hi alang thei lutuk lowa ta hian balu ama hemi chen vel hi ani ti chuan hemi chen vel hi mei hol mei va pangchi mei hol le mei va pinpol ka da le a ti chuan heten ka filter ta khu ka filter ta ni helai tui nu deuh kha a fim thei angem ti kha ka en chin dona ti chuan hi ka test na ne ya a thata anu hi ati re thei chuan in suk nan te man thla ka nianga ka tia ti chuan tunen ka ti chin me ka nakina ka te sanga hi a thli fim thei ani chuanin in suk nan te pangpar tui pek bathroom silna tiang vela tan te man ka tum dona hemi buren ka filter a hei ti chuan a thatak tak ani chuan ten kilian zok mangin ka siam dona hei ten kilian zok a po hian ka da khata hei anu phut maya halan dana po heti hian anu ti hriat theia hei hi nakina helai ka en chin hi a that chuan hetiang hian ka siamanga ka filter dona ni ten kilian ami hi plastic bur emo thol engemaw tengki lian ve deuh hlek mangin tam deuh zawk filter chak deuh zawk tui tam deuh zawk filter thei tur khan siam katum dawn ani ti chuan tangkai takin tui hi thala pawh har sami lovin kan nei thei tura ka ngaia in suk na te bathroom silna te aim bual nan te pawh atlak tura ngai taila hemi mai ba ka hian UV treatment pek katum boka tui hi bacteria le khami natna hrik ti hlum thei tur khan UV treatment te pawh pek katum boka tunami hi ka en chin na nia nakina tak taka alo tha a hemi ka en chin na lo tha a tak tak ka siam huna karon tilang lenga video in karon la lenga a filter chak lo khop maya nakina teng kiliana chon heya hian chak deuh tura ngaya nia ti chuan teng kiliana po filter chak lutuk khani don chuang lawa ama ro chu a filter na kha liananga zan khuwa han filter vel te chuan hemeting ki khatang vel te kan filter thei chuan zan khuwa da chuan a zia tho tho don ani tui filter kha tuna hianin ka en dik dona alo thareng em ti kha ka en dik dona ni tuna point ka filter me ka filter to sa kha bucket a kala chuaka bucket a hian filter lo nen ka da kop dona chu kan en dona ni om zia nei em ti kha kan enang veilam pangami hi filter zo kania dinglam pangami hi filter lo ani dinglam pangami hi chu ala nu dewa veilam pangami hi chu a fim thave khop maya hei ti hian alang chiang theng chumo hemi bucket mong hi veilam panga chon alang ve deuh ka kani dinglam pangami filter lawa hi chuan among ko lang chiang thei lawa hetiani chuan filter hi thok thave tina nia amaro chu veilam pangami filter to po hi a hring deuh hnel maya a hring eng deuh aniang chu wang chuan a tui a hian engemaw tak a awm ani ti chu hriat theia hei hi en fianga ani hei hi microscope-in en katumanga a video pawh karon da tel dawn ani ole ti hian ka filter kha microscope-in turin ka keng ta
hemi bur tereuh te ah hian ka kenga hi microscope ah hian ka en dawn ani he microscope hi labawm company siam ani hi a en len theina ber chu 100x ani a 10x le 40x a awm bawk a 10x han tih kha chuan a let sawm a lian ani a 40x ani chuan a let sawm lian ani a 100x ani chuan a let za lian ani tui chu khumi darthlalang a khuan kan da ka danga ku glass light an tia kuta khuan ka danga khumi darthlalang killi nei tereuh te khuan ka khu lenga farthum vel chu a tok mai a hi darthlalang tereuh te hian ka khuanga hi cover slip an tia hemi tereuh te killi nei darthlalang hi cover slip ania pur poleng omlo thei turang ber siam tur ania omlo thei turang ber an tila pur poleng ummi lo tur ania se hei pur poleng tire thak chu a har sadeuh hleka tun tuma chuanin pur poleng tlem chu a awma khu chu ngai dam mai taila a thawme tikhan glass light chu ka siam peita a microscope hi ka adjust lokanga chuan ka dalu dawn ani hian microscope a chuan slide kha ka da ta a hi tlemin kan herrem deuanga a enna zone taka a awm kha ngaia a enna zone taka tha ngaia tichuan a hmasa berah chuan a te ber 10x hian ka en thawt dawn ani 10x ah hian a hmasa berah chuan microscope a thil en dawn chuan dah zel tur ani a focus all sama light an on ka on chian ni tikhan light ka on ta ron eng ta papa te hian a en theita ani tuna kalo en kualanga ken kuala ka zonga alo om ngei maya henge mani tak chu tichuanin ka her kual zela tlema tam deuh na lai bor kha ka focus ta a tuna mi hi ania hi 10x ani a let sawm a lian tina ni chu mobile phone in kala lak thiam a har khop mai a har sang renga thei pato pa tha chuan kala ve a heti chung po hian en chu har sa deuh hlekang kan hmu khuan hring deuh ngela ku pat ek lampang ang chi ani hmela algae emo blue green algae ang chi cyanobacteria te pawh ni mai thei ni cyanobacteria hi bacterian nia mase blue green algae te pawh ti thin ani algae ti hming kha lo pu ve deuh ma sela bacteria an ni hi 40x ani ve thung ta 40x a pawh hian an la lang hring hnalh ani hi amal te ten an awma cell pakhat ang deuh in an awma hi algae lampang ang chi emaw cyanobacteria an tih blue green algae te pawh kha ni mai the heng hian hring hnelh na chan hi chu chlorophyll an nei a thlai ang chi te hemi hnim hnah thlai ang chi te hian chlorophyll an nei a thlai hemi a hna hring ti hring tu kha chlorophyll chu an ni
hei hi 100x ani ve le ta a 100x ai ro hi chuanin a hring kha lang chiang lutuk to lo ani ani na taka chuan heta hian immersion oil te hmang tur ka ni a immersion oil kha store room alom dei sia kavala talowa ti hian immersion oil tel loin kalata a tin stain ka hmang lo ani stain hmang la chu zia deuh hlek tur ani a ka herkual zela fia thei turang ber kha karon la zel ani mobile phone camera hmanga hi la ka ni a he microscope hian camera chhum tel lo tlat mai a chuwang chuan mobile phone in kalata ringot ani katian hring hel taka chuan chlorophyll an pai nge yani ti a chianga chuti ni chuan algae emo cyanobacteria mo an ni thei ti na ni a identification tak kha chu tun tu mai chuan kati lawanga ka chu hran pa deuh hleka buai pui ngai an ni ka herkual zel a thil mak tak mai ka hmuta hlol mai a tuna hian kan enanga ka focus dawn mek kha mobile phone camera in hei hian ni ta ni he ran nung te hi lovak zat mai a kal zat mai kal chak ve fu a vak liam ve zel ani ke pali nei angin a langa heti a lan dan mai a chuan mei ang deuh hi a nei a pahnih avak liam ve zungzunga kan focus thale loka mei pahnih a nei a ke pali nei a tin a chung lampang a taksa kuan hmul ang deuh hlek te pawh awm ve deuh ani tuna hian 40x in ka en ani hei hi avak liam ve zungzunga kan her thale a hei hi adang alo mangem tin ka zong kual vaka ma se dang ka hmuta lowa hemi chauh hi ka hmuta a hei hi ran nung mita hmu tham lo ani a mitina hmu thei mai ang a 40x a po heti anga lian ni chuan katia mit longin kan en ngia lama se ka hmu thei tlat lowa 40x a ero chuan a lang chiang khop mai hei hi plankton kan ti zinga mi ani engem han ti do ni la hang ka ti chi box si lawa alo mom ve ang reng view mai ka herkual ka zongkual zela hei hi ka hmule ta hei hi hrui ang deuhin an lo in zam chia ta filament angin an omani hei hi an hring hal boka chlorophyll an nei ni ti a hria ta chlorophyll te hi autotrophs an ti mani in chu cho in siam thei ang chi ho hi an nei thlai te hemi pat ek algae ang chi te pawh an nei a cyanobacteria blue green algae te pawh an nei ni blue green algae hi algae ni lova bacteria ni dei mai thunga maro chu algae an em awang hian blue green algae an ti mai ni in na langa cyanobacteria emo algae chun ni phot maya identification kha chu ka soita kang khan kati chun zom talawa huna duwa a hran pa liau liau ati ngai ania heti hi lo ni taxi a chuan kapam na tuikhur te kha paikang vekila a ziawm pha chu a rinom deuh ani algae site a thana hlo ang man kha chu a thasi lo ani